min ngai thla tu te chibai ule tun chuma chuan Arabian Nights kan ngai thla anga alet ling tu hi PL lian dinga ani tun chuma kan ngai thak tur hi episode songkwana ania now shing tu dan shimi thon thu le tlanbo mi pathum thon thu ani manla hian Surya Rama Tarabulus khopuya dan ang taka thobwai rem tu tur dan shemi pakhat lalpa Harun al Rashidan adaa chu dan shemi chu arorel na mun makama ina a umta ka chuan ade akhir thu an soita huaya chu rorel tu chuan chiahlo midum nula loipa ang mayanak nem neilo om hi akola a uikom ema tuma hian poisa tlang khat po hi thilpek ang chia tan chuan an lak sak theilowa achola chu changkhoro le purun sen mai ani a uikom tluk zetin adu uluk loya acho ena a apuan pha a chuan tengeng awa che e huna inlenga nei rengin achia hlo hna chuan nula tengeng wa do kan puan pha kha hanla ro le ati china chutianga ati hretu te chuan e khai ado kan puan pha man chu awato om em vele antia nikhat chu achian tele million ho chuan ho tu pa nupui hi neivete somi dum mechia rengot so chu ini na nen po a in me love antia ani chuan chutiani le fanu nei chuan min pe ula nupuya kalo nei aniang chu atia chuta omve pakhat chuan fanu mel thatak pasal nei rual ka nei asin atia dan shemi chuan chuti minlo nei tir ta che atia ti chuan nula chu pasal nei turin an buat saya anin nei ngala monu pa chuan chumi zan chuan ril ru in tuna azong dan shemi nen kanin lai chin ta atia chu dan shemi ui komzia chu a shiat lawa wangin a fanu chu nuam satakin emoa omdon ati vengota ma se dan shemi chuan a fanu chu amut puya anula thiang hlimna alak saka zingan han tho chuan monu chuan enge motal an eyang chuti ina nga akrenga ma se nga chhuwa tur renga omta silawa dan shemi chuan anna thona mun thubuai rem nalama akal sandaya mite chuan nupuya nei ta ka wangin anlom puya do sakna an hlan supa miterel ruwa chuan in nei ruaya thero pui ngutang chu ti te oma ma se chu tiang lam reng omtak silawa chuan an chin zewa an chin zo tamaya mi an ho zo nu chuan anupuite omna lama chuan akala achia hlo midum me chenena chuan nula dokan khunam puan tengeng wa kha ronbua sairo le atia anupui chuan adokan khuna puan reng mai a that mel mai lalte e anghial e tura chhop ngei do ne atia midum meichia chu athowa reilote ya alokira dokan nal tak chunga puan nal tak aron pha zai maya achunga chuan dar thleng dara oma chu thlenga chuan changkhoro pathum le purun sen pathum a oma motharin chu thila mu chuan hetiang shim mai pasalamin han nei tir chu kapa chunga hian pathianin phubala ro se atia apasal chuan local ro le atia changkhoro pathum le purun sen pumthum chu an kila dan shemi le midum meichia chuan an chanpual chu an eizo veka ma se mothar chuan a chanpual mun thuma thena mun khat po a eizo ve theilowa thinrim trevin athowa zanlama po chutiang bok chu ania chutiang ani thum zet mai an han omta ka chuan ari atingang maya aril tram chu atlulo chok boka mothar chuan apa akova a an khum ta strip maya a ang thom chu sia in dan shemi chu alo kala enge ni ta aron tia an khosak dan chu nuam lowati thu an lo shila chutia shi omati thu soita ka chuan dan shemi chuan a hnara hle saka ama a kholo taka khosa a apu let ling hlawa atuka chuan nupui dang anei le a ma ami ang bukin atile a meichia in ma ka phu chuan a hnara hle saka ama a anupuya piang chu ril tramina da a in ma kan soiwai chuan an hnara hle saka akaltira poisa engma apedu boklova atopa chuan chu dan shemi swal thu chuan musul khopuya nula pakhat mel thadeu maile du omdeu mai thilti dan thiam zet mai beng alo thlenga chunula chuan chutianga a meichiat puite ngai satu laka phubalak let ve chu atumta a omna hmuna tang chuan
Tarabulus khua chu apan tawang wanga remruat tu thu ang zelin chuti lai tak chuan dan shemi chu nilenga ahwana alen nu in lampanin asabeng tung chunga achuanga nula nen chuan khopui thlen ma kong chan vea anin tok ta a dan shemi chuan chu nula chu an mela mel thatak le du tak mai pian nal le che jei box si ani ti a mu chuan nula chu apan hnaya e khai nangni ang mel tha te in local ve tak khoya tangin nge i local atia nula chuan ka hnung lama tangin atia dan shemi chuan chu ka shia lom khoi khwa tangin nge ti ina zota nula chuan musul tangin ti ina changa dan shemi chuan pasal la nei lo nge ini pasal pom lai nei atia nula chuan nula kalani ti ina changa dan shemi chuan koppuya mindu in ka koppuya I omdu em atia nula chuan chutiang thu hla chu naktu ka achan na ka peyang che atia tarabulus khwa chuna luta a dan shemi chuan a ote an shia chuan angai zong zual sawa atuka chuna vazon tirta a khwalbu ka athleng ti thu an shil chuan amidum mei chu midang te ne na tira in nei puya avasom tira nula chuan dinner somnga alo phuta ama chanpui tu ruatin in nei na chu antifela tlaya aloya zanri an han eidon chuan dan shemi chuan ati dan pa nga in cho abuat saitira changkhoro pathum le purun pum thum a chopa chu eitura an han thu chuan monu chuan ala chuan hausak na tam tak pe chero se hei zong cho ti tham zet ni hi le atia dan shemi in chu thu a sha chuan alom khopa engkim ti thei chu fakin omro se atopa zong mom khat lek chunga po lom na chang shia min ron peta zunia le atia ma se me chefin thiam zia le swal thiam zia alo la she ozong lowani atu ka chuan dan shemi chu athowa ana tho na mun ro rel na lama chona kala mothar ero chuan pindan chu a enkwal vela pindan then khat chu a in hongna in then khat ero chu a in khar tlata pindan pakhat phei chu thingtlonin a in khara thir tala in a in kal tlat boka a enkwal vel na lama tengin abang chu arin om hleya achung mu theina turin kut zung chal leng lekin akwati amua pindan chu abia rangka chakle tangkaro poisa tam tak amua a omna atanga hnai ber chu tongsom vela hla ania tum thingtang sei tak ala a amora thila ton beta chu bang onga chona rola a her vira atopa chona thil ton ben a chuan dinner ni atanga chu anuk chuaka apindana akir le a midum meichia chu kovin tangka chu apea dorpuya vakalla kelsale bu faile sa umron leila chang urthar le a me teron leila lokir le watangche atia midum chon rangka chak tangka chu ala a dorpuya akala api in leiturati zong chu avaleya alokir le thwaya dan shemi nu pui chu athowa tui takina siama chumi nu chuan midum meichia nen chuan du to kinan eya midum meichia chuan api kut silna tur tui aron chopa akea afopa kapi min shai tlai angbok hian pathian chuan shai tlai chero se hedan shemi thunwaya ka omachin hi chu tlak chamlo reng ka nei lo atia api chuan tunchina chuan ni tinin chutui ber I ei to thindon nia atia midum nula chuan malsomna adil saka lom thu a shil buka chuna chuan dan shemi chu alo ho a nula do kan khu na puan chei moi kha hanlate atia ani chuan ron la a an ei tur buat sai chu an ron chopa dan shemi chuan tuya ti khopa hei khoilama mi nge ti ina zota anupui chuan he khopuya hian lai chin ka nei alom heta kalo om thu an han shia thian sa te min ron pe a kalalpa dan shemi lo ho huna chuan kalo 80 rang katia kalo siam sak che ani atia atuka chuan ma angbokin atile a rangka chaktang katlang thum anu chuaka chia hlonula chu apea dorpuya biram vunli sa te chote sa umle thlai na le se me tulang zong avale tir le a chia lo nula thil ron le chu mothar chuan a siama a then oma omte po eve turina soma an vai chuan hlimde umain an eya an eizo chuan engkim mai chu a omna tur hmuna anda fel le veka chonu hera chuan dan shemi chu alo ho a nula dokan khuna puan chei moi kha ron late atia anupui chuan ma a chuan eitur che sang aron chopa ani chuan khoyami nge ti alo zota
anupui chuan kanu lai zon nu min ron thonania atia dan shemi chuan tuiti takina eya chutiang chuan anupui chuan a poisa chu a hnuk chhuaka a thian tenen tuiti takin an ei zela anin komin an hlim em ema chutiang chuan kum khat ngut an oma an then om luka chuan nu pakhat rethei tak mai hi oma ani po chuni tinin roi the tur chuan an soma por el evena e china an thenom nu chuan nawa pai puar lo maya dan shemi nu pui chuan ishin huna chuan ka hnena lo kalang che he dan shemi pathian hlau hi ka ti der don ani anu puya piang a shek ril tama an hnara hle sak zel rengot maya an nei a chu fai vek boka zangna domna la apengai der silo atia chutiang chuan dan shemi nu pui chuan a pasala poisa chu ren lo le kina manga chuti chung chuan a then om nu po chu anaw shin alo huna nawa veya mi panau pang a shingta a chu vele chuan dan shemi nu pui chuan ei tur tui tak mai beisara anti chu abwa saya chonu hera apasal lo ho chu a eitira ani chuan ei tewa zan lama po chu tiang bok chu a eile a ma se beisara chu a ei ngai lo wangin apuma lo puara akwa apuara apum puarna salutuk chuan she omati ta hle maya anupui chuan a hnena kalalpa engma itilawang atia adulte chu azut saka e khai kalalpa ipuma hian naute a omani hi atia dan shemi chuan engtin nge mi pa in nawa pai theyang atia anupui chuan ala chuan du ati theilom atia chutia anin biak chung po chuan apum nuam lo chu azol zela she omati tol tola anupui chu athowa mundanga avakala ma se a then omnu naute nei thar chu a korbana aron thukruwa a then omnu po chu alo kala dan shemi nu pui chuan dar cho tol lian pui mai aron kenglut boka a pasal chu natuarin aleta arom dura atopa chona pumna lutuk chu a in ir chhuaka among lama chon a phu chhuak ta huk maya chuti lai vel chona nu pui chuan a hmu lo hlanin a pasal mong zona chuan cho tol chu ada a pasal chu azuta la chuan veng him chero se ti ina cham vela chutia dan shemi ko chung a in phu chhuat tak thuta chuan a pasalamong zona chuan chan munarem wata note chu a sik tap ngala ala chu fakin omro se irit phur chu a chhok ta che ti in note chu a cham khum ngal mola dan shemi chuan note khadim la tuamlum ro atia dan shemi chuan note a hring ta tak tak emo a intive chi atho a rel ru chuan ala chuan a du ati theya mi pa po in nawan hring ve thei bok atia anupui hena chuan meichia naw om tu tur zongla nute hnek tir ro atia anupui chuan kalalpa meiche omna hmuna son naw om tu tur pakhat chu a ome atia dan shemi chu a selfaya cho tol chu a phora amut thattira dan shemi chuan meichia he thil hi tu ma hna soilo turin film khurro chutilo chumi te hian kan dan shemi chuan naw hring an ti hlau da ange atia anupui chuan kalalpa he thil hi midang po in an shive veksia engtin nge kan thup theyang cholkar khat bak chu kan thup thei hau lawang atia dan shemi chuan awa van doi thak te lul em miten kan dan shemi chuan nawa hring an ti huna chuan engtin nge ka omta kang atia zan khwa in thil om dan chu angai to a zinga chuan ei tura buat saya khopuya tang chuan kal chhuah zai arela tuma in min musu se atia a in le lo chu anupui kuta ada a anupui chu kalsanin chumini ni leng chuan akalta a atuka po alakal zela chutiang chuan ni sari chhunga kala tuma in an shet lo na mun surya rama damaska khwa alo thlenga a poisa khol sa chu tlangkhat po aken phal lawa wangin poisa man tur po anei lova ei tur tlem te chau anei to a amang ang chuan a thuam hno te a shala ama mo zwal pui chu chumi man chuan a leya a poisa a man zo chuan a thuam hno a shal bel zela nei po anei talova atopa ati ngai na shelo mang ang chu lungcher ho tu hna akala kapu na tho ve ka du e avatia ani chuan lo thok ve ta che atia te chuan dan shemi chu ni khata poisa noi panga hlo lekina thokta a chutianga dan shemi a omlai chuan anupui thung ero chuan a pasal kal tur chu ala chuan izin naramata ron shwai kir le to lo chero se atia
athova pindante chu ahong hloma achunga chon paisa le thil hlu tam tak alo oma mire theile hak chamte achomin athuama puithiam chokhon te hena chuan hei hi mi fanu te ti chhia a an hnar te hle saktu chanani ang ti in paisa te asem dur maya anu pui hlui an hnara hle sakte chu akova an jang na dom na tura pe a an hnara hle sakhu tok paisa ape a ni tinin then omanu ho ako khoma chole sa tui tak tak a hlui reng maya dan shemila chuan a paisa a man phal ngai lo wangin paisa tam tak alo khola chutiang chuan rei tak chung an oma atopa chuan mi te chuan kan dan shemi chuan nawa hring ti thoman heta a chutiang thu chu athang zela atopa chuan Baghdad khopuya lalpa Harun al-Rashid beng alo thleng ve ta hiala lalpa in chu thua sha chuan ala chu fakin omro se chutiang thil chu mei chefing tak kut chuak ani lo theilowang dan shemi swalwang emo achunga mi ten ngai dan thalo an nei theina tura thil ti emo ani nge yang chu mei chefel tak chu ka ma a han ko ula ati dan fin thlak tak mai chu ilo ngai thate ang athil tuma chuan hlotling mol ro se atia chutianga dan shemi nupuya omhlan chuan dan shemi ve thung chu in sakna a athoka ataksa te po alo roi ta hle maya chuwangin ama kholama hon le adua nangma pian naram lama hole to mai ro ni khwa te po alo reita a mi ten hemi chungchang hi an thei ngil to ang atia te chuan Tarabulus kholam chu apan le ta a ma se khwa a thlendon nai chuan khopui po na nau pangrual khat hi an loin fiama pakhat chuan a thian te hna chuan thian te u kandan shemi dam lo kum kha in sha em atia dan shemi in chu thua shiat vele chuan Damaska kholama akir le a Baghdad kholam te ani ngut lo chuan khoi mun danga ma kal hau lo turani atia Baghdad chu Damaska khopi alam daya omani awanga chutia ti chu ani te chuan Baghdad kholam pan chuan akalta a rin omna ho tupa hnuaia thok alani thawa wangin a inthuamna athlaka Persian zinwak mi angina inthuama kothlera chuan a leng vela million tak taka hmuwa chungmi te chuan an du sakhlea ma selal pa nen thlen mai ngaina a shelova mi te chuan o nang zinwak mi lalpa hnena kalta che ani chuan thil tam tak ati sakang che lachangi cham thiam phei chuan adu sak ngodang che antia remruat tu thu ang zelin Baghdad lal chuan dan shemi nupui chu Tarabulus atangin alova shwai tira ama a andin tira dan shemi nupui chuan lalpa chu du sakna hlanin chibaya buka lalpa chuan apasalin naw ashin dan le apasal abum dan ti chu azota dan shemi nupui chuan leilam abia engemaw chen chu lalpa chu achang lova lalpa chuan athutiam to phelle to ngai hau lo chuan I him na tur thu ka tiama che atia chuta zong dan shemi nupui chuan a soita a dan shemi nupui chuan olal ro pui he dan shemi chanchin hi mak tak maya ni ka pasal hi a ui komina du am em maya nupuya ne piang churil tramina omtira meichia in antor theilo hun huna an hnar hle sakin a then zela an nei anga chu sak boka chutiang chuan hun rei tak chung a oma chia hlo meichia midum aneya chu eina a pha tur puan thatak anei boka chu e huna chuan nula puan nal kha han pha ro khai atia meichia chuan puana ron pha a changkhoro pathum le purun pathum chawa chopa chutiang thu chuan mosula ka omlain ka beng alo thlenga Tarabulusa chuan kalin ka bum koya atopa chuan purun sen le purun war tam tok le baisara ka peya chu chuan apumpui ati kholova ke chuan nawi payani hi katia ina chuan naute piang hlim ka chhop sa a ko thalo a in phu chhuwa vele among zona cho tol ka do a naute chu ka sik tap ngala ka champol nana ani chuan naute veng thatur le anute petu tur zong turin minti a chutiang chuan ka tia ma se ani chu azak lutuka khopuya tengna kal chhuaka khoya nge akal ka she to lo atia lalpa Harun al-Rashidan chu thua sha chuan anuina salutuka nunglama tlutop top khopin anuya chunu chu apasal chanchin chu asoinon tir boka chutia hlim taka an omlai chuan Persian zinwak mi anga inthuam chu alolut ve che a ma se a mela danglam to ema wangin lalpa chuan a shelova ma se meichia chuan lalpa chu zaizirin chu kuddo chu apasal chu ani ti a shela lalpa chuan o nang zin mi kan lo lo ma che
khoya nge tarabulus khwa a inaw shin chu a atia chu mi khongai thlak tak chuan olal ro pui mi pa in nawan shing theyem ni atia lalpa chuan dan shemi pakhatin nawa shinga chu dan shemi chu puithiam thuamina in thuama chu chu nang hi inian tia hei he meichhia hi tunge isya em atia chu zinwak mi chuan ka shelo atia ma se meichhia chuan nang pathian po chi lo pa enga tinge khatia min shiat lo der lalpa nun na chalin ka shila che ichunga thil lo thleng zong zong kha soivek ro atita a ani chuan a phathei talova lalpa hnena chuan a chanchin zong zong chu asoya lalpa chu anui vak vaka enge mo hleka lalpa chuan ala chuan nang le ifa chu hum him cheu ro se ati thlazen le ngala dan shemi mang ang chuan lalpa ka omdana diglo ema wangin katur ayana sa po hi ka phuani tuna zong hei kanupui nen kan oma nangi omboka i khongai na in kanupui himin nei tir lela tunma angin ka ui kom to lovanga ka du am to bok hek lovang ma se kanupui thu thu ni ro se asoya piang chu hnial lovin ka zomanga ka hna ero ka chhun zom min phal sak turin ka dila che atia lalpa in chu thua sha chuan dan shemi nupui hnena chuan i pasal thu soi chu isya a i pasal chunga chuan thu nei na inei ani chu atia ani chuan olal ro pui ishiat angin mishing hi pian phungin atlin bakin a om theilowa athi ma lo chuan mishing hi adang lam tak tak theilo ma se do ta soilawang tia i ming nem na zungbun nem nan nge ya a intiam thei chuan a tha alom atia lalpa chuan chu mishing zia chu adam chungin ama a bet iti chu adike atia ma se dan shemi chuan olalpa ziak ngein chungte po chu da angche atia te chuan lalpa chuan an hlu ang tok tur apea tarabulus lama a hotir le ta a chutiang chu dan shemi naw shing tu chanchin chu ani tlanbo mi pathum thon thu lalfa pa pakhat hi a oma apa thi nu chuan apa aya lala athua akhwale tuite chuan thatakin athuan oya ani po in akhwale tuite chu thatakin enkola nikhat chu aram chuaka a hote nen chuan ram hnuai ngokara anluta lalpa chuan puk pakhat hi awathlenga puka chuan lu maya tuma ma se a hote chuan lut lo turin an ti a chuti la chuan ram hnuaya tangin mi pakhat a lokala chupa chu hlataka tanga lokal ninge ina langa eitur le tuisik akinga athuam hnote chu a cheto ngang maya lalpa chuan khoya tanga lokal nge ini a khonge ikal don atia chupa chuan hepuk chhunga hian mani ram tlan sanin mi pathum kan tom khoma eile intur kan mamu apiangin kan zinga pakhat hi ni som dai tur eile intur lam turin kan chuak zi alom atia lalpa chuan enga tinge in rama tang chuan in tlan chiat ti ina zota chumi chuan kan chanchin hi sei tak mai le mak tak mai ani atia lalpa chuan in chanchin kan shiat ma lo chu he mun hi kan kalsan lawang amal malin in chanchin chu han soite ule atia lalpa chuan a hote zinga then khat chu ho turin atira adang zong chu akianga om turin atia lalkai zaweng acha a ani chuan khopuya tangin eile in tur ron kengin khonwarte ron la turin atia aril ru chuan sapel ai chuan chanchin engi mo hriat chu a thazok dayang thinlunga tilom thin si a atia ti chuan a kai zaweng tu chu awakir le a darkar khat nu vela alo ho le a lalpaina cha zong zong chu aron laveka chumi hnu chuan chumi tlan bo thian te pahni chu an hruai chhuaka lalma a chuan an pathum chuan an thuttira chuti chung zong chuan chung mitlan bo pathum te chuan an ma a chu khopui optu lalani ti po an shemia lova ti chuan an chunga thil lo thleng chanchin chu amal malin an soita a tlanbo pakhat na thon thu olalpa ka chanchin hi amak khopa hetiang hi ani kelpui pakhat chau kan neya ano te zong zong chu athi fai veka pakhat chawadama chu chu shalzai kan rela kan shala aman chuan bong no te pakhat kan leya pum khat zet kan vul nu chuan alo puitlingin alo thau ta hle maya kanu chuan ka hnena bong so kaila washalte mintia ti chuan dor puya ka kala ka bong ang reng reng chu alo om velawa
ruk rual khat somli vel za thian ka bong chu an han ena tha an ti zong takani awangin an du'a tiro u he bong hi talila ichan somang u an tia tichuan an zinga pakhat chu ka hnena alo kala tlangwal he kel no te hi ishal phalem min tia ke chuan kapu hi bong ania kel no te ani love katia midang chuan imita dilem ni hi kel no te ani hi aron tia ke chuan bong ani hi katia ani chuan tangkatlang khatin ishal phalem atia ke chuan phallo kapu katia ani chu akal bova midang an lo kal le a tlangwal he kel no hi ishal phalem aron tile a kein hi bong ani hi katia ani chuan hi kel no ani hi atia min an khum shepa ke chu kangoi renga ani chuan tangkatlang khatin ishal phalem atile ta a ke chuan ka phal lawa chuti chuan midang an lo kal zela tlangwal he kel no hi ishal phalem an ron ti zela atopa chuan an ho tu pa alo kala ishal phalem aron tia ke chuan ka shal chuan amei ka changve thungang ka tia ruk ru ho tu pa chuan kan tal huna amei chu inei don nia min tia tangka pakhat min pe a bong chu a ho te hnen lama akai ta a an tala ke in amei chu ka neya kanu hnen lama ka ho ta ngala kanu chuan bong chu ishal ta emni atia ke chuan o shale tangka pakhatin ka shala amei ka nei bok ka ti a kanu chuan amei chu engatan nge iti atia ke chuan hetia min ti tu hi ka beilet vedon ani kelani minti saktu te hi an leina man aya alet za atam tangka ka thing chuak le don ka tia ti chuan amei chu kalipa perek le dar thlalang them noi ka hnoa kanu hne na in thuam na tur thuam hno ka dila min lak saka ka hmai chu puanin ka tuama ka in hnoi rim tuya ka thuam hnuaya chuan bong mei chu ka shenga nula thiang hlim ni om takin ka kala an omna hmun chu ka va thlenga bong sa chu an lo chhum mina chaw an lo eidon meka ke chu ka valut ve a an hna chuan in chunga thlamuan na omro se ka vatia an ni chu hlim takin an lo thowa chibai min buk le ta hlim takin zan in chu avati zia hlo em an tia te chuan ka luta an zinga zanria ka eya an vai chuan min pak thewa min chul nel chakin an hmui hmulte an zut hlar hlar hloma zan khwa alo thim chuan zan ina kan ho tu pa in pumbil sela chumi zo chuan zan tin kanin kol chok diat diat don nia min ti a ti chuan an ho tu pa nen chuan kanin koma ani chu a hlim hle maya chutia kanin kom lai chuan in chunga tanga shrui zen lo wai thla chu ka hmu a ho tu pa he shrui hi engti na nge katia ani chuan nula du om hi in khaina kan ti maya kan zinga tu po in shem ngai se he shruya hian kan khaya kan vochin atia ke chuan min han khaila inti dan min han entir te katia ani chuan nula chu zonga thiang lawang keima ka in khaya nga I enzok don nia atia athowa nget takina in hlinga he shrui zena hian potla chutiang khatiang muna chuan thlungro atia athuwang chuan katia a hmor le lam chu ka thlung nget tlata boruaka chuan a in khai ta a ani chuan a hmor kha thla to ro le atia ke chuan ho tu pa munom ka ti riau mai kan thiri te ang che katia athuam no ka hli sak veka bong mei perek le dar thlang thema no kha chu ka phora hi kel mei nge bong mei ti in ka zota ani chuan eng ang mei chiang nge mo ini le atia ke chuan bong nei tu kha ka ni katia ka qurban ka hlima ka hlap ta shep maya chongpo atong theilawa ni khoshelavina om ta hiala ka thowa pindan chu ka haya thil tak tak ka hmuwa chung zinga chuan thingrem pakhat alo oma ka honga achunga chuan tangka zathum le tangkarwa le thil hludang te alo oma awai chuan kala veka thuam no thadeu deu kala buka puanin ka funa ka hopui ta dai maya jingkho wardona ka nu hnen ka wathlenga hi bong man aleitu hnen atanga ka dona ni katia ma se jingkhwa alovara ruk ru ho chu an lo thowa kan ho tu pa chu awamurei deu ve antia achen la chuan zan lama achena sadewani nge yang anti a chutiang chuan chhun lai thlengin an soya chhun lai alo ni chuan an zinga pakhat chuan ti te u I khai tho to te ang u atia pindan kong khar chu an va honga an ho tu pa chu thi hniang hnuangin alo in khai reng maya a hnena chuan enge thil omzia ti in an zota ani chuan chaw o zetin kha mi hring khanula ozong ani lo bong nei tu kha alom atia
an ni chuan kan mananga kan that ngei tur ani an ti a an ho tu pa chuan min han phel ula hamam in bolna a ka thi sen chuak te hi ka watleng fai ti ang atia in bolna hmuna an shruaya ke ro churan talna hmuna ka kala bong thi senin ka taksa ka chula lapua ka in bel lawama natna cheveya pan liai luai ka ang hle mai ti chuan hamam in bolna hmun lama ka kala tiang rin chanin ka dinga min lu tir turin ka ngena an ni chuan in bolna hmuna hian ruk ru ho tu pa a oma tuma lu ve kan phallo an tia ke chuan pan chevei ka ni hi ka tia an zinga pakhat chuan hemi hi akhongai thlak e mai ilu tir ve mayang atia ke chu ka luta ruk ru ho tu pa ama chawa om chu ka va muwa ka bong mei chu ka phora ho tu pa he hi bong mei nge kel mei ti in ka zota ani chuan tunge ini atia ke chuan bong nei tu hi ka ni ka tia ka bong mei chuan tho cham khopin ka hlap le ta shrep maya in bol na hmuna tang chuan nunglam kong khara tangin ka chuak ru le ta a ruk ru ho chu an valuta an ho tu pa chu thi chhongin an va muwa engti jange ti in an ho tu pa chu an zota ani chuan khami hring pan chhevei ni om takha tu dang ni lovin bong mei nei tu kha alom min hlap shrep rengot mai atia ti chuan an hruai chhuaka an ho tu pa chuan a ho te hena chuan khopui pona puan in min kai sak ula chuta chuan min da ula min kalsan mi alovin min hwal tlat don nia atia ti chuan sabeng tung chunga an chuan tira a hmun soya chuan an hruaya puan in an kaya an thut hwal ta tlata chu thu chuan ka benga lo thlenga ka in chei dang lama puan in kianga chuan ka vakala badoi pakhat beram veng tu hi ka va muwa a hnena chuan thianpa herang ka chaktang ka tlang khat hilala puan in kianga son vakalin bong nei tu kha ka ni watila chuti rual chuan tlan chenga lang che an man vai che chuan an that nge yang che ka ti a chu arab pa chuan an sakor tlan chak bernen po min phalovang atia ti chuan a beram chu ka ven saka ani chu puan in kianga chuan avakala a thei to paringin ala mingin bong nei tu kha ka ni awati tawak maya chu thuan sha chuan ruk ru ho chu an vain an thorwal thota an siam sheyan chu a badoi chu an ta a hlatuk taka tlan thlenga ruk ru ho zong chuan an vekti ka hmu chuan ke chu puan ina chuan ka luta ka bong mei chu ka phora ho tu pa he hi bong mei nge kel mei ka tia an ho tu pa chuan bong nei tu kha ka ni ti tu kha nangma ini nange atia ke chuan ni hau lo mai ka tia bong mei chuan tho cham khopin ka vole ta a an bung ro te chu puanin ka phone sawa ka lak sak le ta hloma kanu hnen lama ka kala bong man kha ani hi ka ti a badoi tu te khan an man theilawa ha ne pa an tan nu chuan puan in lama an lo kir le a an ho tu pa chu tong ri theilo pharviat viat thei chawin an va mule a maya te tui sikan the a ani chu alo hara bong nei tu kha alo kala min ti hlumani le tho tha ngalom bong nei tu kha kani ti tu kha a thian pa ani chiang mai atia an thinarim hlom em a an ho tu pa chuan a ho te hna chuan ti hian min zon ho ula athita min ti ula ka taksa hi mirwang bualin in bualanga thlanmuala min kalpuyanga zana min phumanga zinga min la chuak le anga ti chuan bong nei tu hian thi to a min ngayanga min kalsan mayang chuti ni lo chuan ti dan chi hrang mangin min ngai sa zelanga atopa chuan min la ti hlum nge ang atia asoi ang chuan an ti a kan ho tu pa athita ti in an chap waka chu thu chuan ka benga lo thlenga ma se karil ru in thi tak ni se chu avuina hun engti emot talin an mangnge yang katia an bol faya thlan mual lampana an zon lai chuan hlangbula chuan ka vakal veya shiau zum tak ka keng boka ka shiau ken chuan ruk ru ho tu pa chu ka vit tawak maya ani chu alo thu chuak hlol maya ti ina soya lalpa in chu thu sha chuan anui waka asoi tu pa chuan a soi zum zela chutia a thut chwa ta ka chuan mithi vuina akal zong te chuan mithi chu alo thole ta zunia le ante a kalalpa chuta zong ka hlau thong khopa e khai mi te hian min she chhuak anga min ti hlum mayang ka tia ti chuan khopuya tang chuan ka tlan chhuaka heta hian ka biruta ani ti ina soya lalpa chuan i chan chin chu amak hle mai atia tlan bo dang le chuan kalalpa ka chan chin hi hei ayin alamak zo ka sin ka thil ti te kha chu
ko chunga ram huai lut ti om tak tak ania ka thia ka thlana tangin kalo tho le zunia atia lalpa chuan tunami aya chanchin makzok kha inei chuan loman pek I phunga tang I chanchin chumin han shil te le atia tlanbo pahni na chuan hetiang hiana chanchin chu asoi vele ta a kalalpa kapale anupuinen kan pathuma khosa kan ni a cho chitle ma zong kan nei a cho chi chu kanin chungchip khoimolaya kada a ni khat chu sumdong pangarwal hi kan khwa a chuan an ho tu pa hovin an lokala cho chi an ron zonga kan in kiang loka konga chuan kan in huwa cho chi kan nei le nei lo min zota ke chuan indu tamem katia an ni chuan te khong zakhat vel chu kan du ang antia ke chuan cho chi chu kanga mai katia anni chuan khongai takin min lo entir ta che antia ke chuan ni e mole katia cho chi ka khaina in chung lama chong ka shwaya pona chuakin kailona kalon chawa cho chi chu ka thama ka kut pha ami chu ka entira cho chi thataka ni ti an huwa anin bia a an ina hian cho chi hli ra omaniang tlemte chu omse kongka a honganga awain min entir nge yang antia cho chi buk zakhat manatan tangka zaruk min peya poisa chu kapa nu pui hne na pe in zanria tui tak han buat sai ro le katia ar panga kaleya besara tui tak siam turin katibuka sumdong ho chu zanria eya ka soma kan inariak ngal turin ka sombuka zanria te kan eiffel nu chuan mutna tur ka siam saka an hne na chuan mi khwalte u voilo turin film khurang che u kapa nu puya oma ani chuan voyangai theilowa in voi vai chuan athima yang katia ti chuan tui takin an mu hila zanla ya lo ni chuan ke chu ka thowa besara bel chu ka choya an monga chuan ka tat ta hloma zinga an han than har chuan an mong chu alo ber ta theu maya ek kan che ani hi antia chu vele chuan ke chu ka thowa ka chapa mi te u min chan pui te u ka mi khwalten ka pa nu pui an ti hlum ta ka tia ka on han sha chuan sumdong ho chu an tlana keila in ka uma ka pa nu pui in ti hlum ta ka ti chiama an tlan diam zota a karel ru in an lo kir le to hau lawang mole ka tia kum khat zet chu an thang bo ta renga kum khat nuwa chuan an lo kir le a an poisa tangka zaruk chu min ron chinga chu thu ka shat vele chuan ka thidera kapa nu pui chup thlan mola min phum turin ka tia mei hol le tul thir ka king tel boka sumdong panga ti an local chuan ka chanchin an ron zota ani chuan athia an phum to ti in a lo shila anni chuan chu zong ti ngai na danga om lo chu arwang tal iwa zun khum te ang antia kela chuan thlan chunga chuan mei hol chu ka chem wama tul thir chu ka ro linga min ron zun khum tura an lo thu chuan an mong tama ka lo dep zela an vai chuan na an ti em veka an hotak nu chuan ka pa nu pui chuan min phora kan ho a engemaw chen nuwa chuan sumdong ho chuan kala dam thu chu an shile ta a kan khwa a chuan lokalin ram op tu hne na an kuta keima lan turin an dila ram op tu chuan min kova sumdong hovin tangka zaruk min han thin chuan ram op tu hne na chuan kalalpa hengmi te hi tun ma chuan kapa salte an ni alom katia ram op tu chuan an hne na asoi ang chuan apa sal chu in niam ni ti ina zota an ni chuan nang hian do ti soyani an ti a ke chuan an mong tam hlim sela an mong tama chin chia na om chuan ka thu soi hi adikanga a om lo ero chuan dot ka soi ti na ani ang katia ti chuan an mong tam an en saka an vai chuan thirlinga de na hnu ma an lo pu thewa ram up tu chuan hemi hian thudi ka soya in vai hian apa sal in ni hi atita a ti chuan kanin hniala atopa chuan an ma ni in tlan chuanan tangka zathum dang min pele taringot ani ti in thua soya lalpa in chu thua sha chuan anui vak vaka nangzong in bum thiam tak tak ini hi le atia tlanbo pathum na chuan ka chanchin hi he chanchin ai hian amak zo ka sin atia lalpa chuan han soi te le atia tlanbo pathum na chuan hetiang hian a thon thu a soi ve ta thunga kalalpa tunma chuan ron vul tu kania ka bong te chu an thi zela atopa chuan bong patar pakhat chau hi ka neita a chu bong chu shal ka tuma shal chu soilo apek po in tu man an la du lova leile ta ta ne mo bu her tur emo a chhortlak to boxi lo chu tala ei mai tumin ka inbua saya zolzau taka ka shwaya ka tala avun ka lipta a ke chuan ka bong chu asa ka chandara
ui eya tan ka tia kan omna venga ui zong zong chu an lo tlan khom ta veka bong sa chu buk khat zelin ka eitira du to ka an ei nu chuan ka in chunga chuan ui te chu ka kal khum tlata ni thum chung zet ka da ta hluma mi te chu an lo kala an ui chu an ron zonga khoya chuan an om ni mo an ron tia ke chuan ka in chunga ka khung thu chu ka shila I ui hian ka bong sa buk khat a eania ka tia an ui chu tangka paruk zelin ka tlan chhuah tira ka bong samana chuan tangka sang ni lai ka hmu chhuaka ui local khom zinga chuan ui pakhat mit khingdel hian tlan chhuak tu anei velova tuma in an ron lam talova ke chuan tiang ka chu a ka wa a ka uma ka zela atopa chuan kong ka in hong pakhata hian atlan lut ta a remruat ang zelin chu in nei tunu pasal chu mit khingdel ve buk alonia pona chang chuan chu nu hne na chuan kha mit khingdeli kol kha ron chhuah tir ro katia a ui chu ron chhuah tir turin katia ma se chu nu chuan mit khingdel kati chuan a pasal kati na emo atia ui chanchin kha a sheve haulova ka hne na chuan kalalpa ala ina thup chu nang pu in thup vela minti mual phovin minti thang klom su ang che atia ka hne na chuan hengun hilala minti mual pho lo mai ro atia ti chuan kala a ka kal santa a chunu chu ina chona luta a thin chu a phudup tupa a pasal po chu mit khingdel kharon chhuah ro ti ria sha da wang khan a thinarim em boka ke chungun keng chuan kan in lama ka hota a ma se mei chia chuan pindan chu an en kwala ui mit khingdel chu a muta a chu uya mu vele chuan ui zok chu ka ti ani ti a she thiam ta ngala a insiam chhia a anguna hlota chu poyati a minron uma ka hne na chuan kalalpa ui mit khingdel kha ka muwa local la ui chu valaro khai atia meichhia chu ka khongaya angun chu ka pekir le ta a ma se chu thilawang chuan meichhia chuan mintimol phawang ti ka hlawa kan khwa chu chhuwa sanin he hmuna hiang ka lokala heti hiang ka thian te nen hian kan cheng ho ta ani ti ina soya lalin chu thu a hria chuan alom hleya in chanchin chu amak hle mai tun hmalal chanchin te in hria chuan min shil ulaka du ani ma se chu mi hma chuan khopuya lutila I chol hadam phot ti ang u atia anni chuan kalalpa tunge ini le anti a ani chuan hemiram lal hi kania sapel tuma local kania ma se in chanchin hi kangai thlata zo kani hi atia chu thu an hriat vele chuan chibai an buka isoya piang chukan oi zelang antia ti chuan lalpa chuan an chen na tur le an ei tur arwa mansaka choi moina korfual ape buka ti chuan hlim takin an cheng hota ani